tun trumakan en ho le tur chu American horror thriller film kumsang ni som ni pania anti chua The Invitation ti nia atop thlengin milo thlir sak le thek don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me in lian le ro pui takalo langa achung te chu thimin are rui mai room kong khar chu chiahlo pakhatin ahong rak raka Emilin loading ranin chiahlo chuan enga motal ei turin atia Emilin chuan engma in thu angin kati to don lo tin chiahlo chu akhoi thuta atlan chuak zui ngal in chunga piano hrui chu la in angonga aveta milim het taka pom chung chuan tuna hian atop vek turani tin ain khai hlumta ni New York Hopuya Company pakhatin kumsom antlin champha anlomna hmuna EV chu ei tur semin alokal kuala bana achian nu Grace nen poisa chiarin anti ti dun bora poisa zinga chuan phone number injia kalo umtlat pek Grace chuan EV chu company hoin an pek gift pay in chu an chungte anla hmu ngai lo DNA atanga zon chuana ni apartment atlen nu chuan athi ma anu invoice message sathon chu lungche takin angai thla a athil pek don khala chuakin DNA atanga leichin nai zon dan chu video in aron soya EV chu uluk taka in ngai toin amal hle tiain sia atu ka chuan company a DNA sample chu athona tlaya achian nu nen a email an han check chuan company kaltlangin a DNA milpui anlo musak tlat mai Oliver chuan a second cousin anga insoin Londona cheng ania New York a hna wangin akal thuai dona in muwat adu thu aron shil Grace chuan internet a mi pa ho thil soizong zong chu oi ngal vek lo turin acha ma se EV chuan kathisen zom pui ani chuan mu ngei ka duani atia Oliver hna chuan in mu chu rem ati thuin achang ta ni anin hmu nu chuan an chung ko chanchin le an hna tho thin te an soidun ngal bora Oliver chuan a cousin te in neina chim ve turin a soma I chung te dang pon an muchak to che sin ti in EV chuan she rutak chung si in a som na chu a pom le ta EV England awathlen nu chuan airport a Oliver an alo nga ko reng toa a cousin te in neina hmun tur in lian le ro pui tak chu an wathlenga chiahlo te chu lo che mup to in an zinga mi zuno ken chu EV in anek tlak sak zui chuta an chiahlo ho tu pa Mr. Phil ron langin ti 5 watt ro ati khura EV chuan keima thiam lo ani kha tin alo soi ve bok Walter Deville ron lang veli in ani hi an thlena mun tur mention in nei tu pa ania Mr. Phil hna chuan in beng dai turatin EV chu an mi khwal poimo tak ani thu soi Oliver ron thlengin EV le Walter te chu anin hmel hriat tira Walter chuan hlim takin huni mangdonia tin akal san tani Mr. Phil dan EV chu struai lutin mention hi in ang chein ian donia mase library ero hi chu chei thatlai ani wangin lu phal ani lo atia milim ker danglam tak te chuan EV mit ala hle Ruma chuan Mrs. Swiffin alo nga koreng toa ani hi acham chunga EV boy pui tu turani tukvera baran da chan chu zotin Mrs. Swift chuan savalawm tak anom thina wangin an himjok nan an siam tir soi Ruma meiche pakhat painting in tar chu tunge ani azot lea Mrs. Swift chuan anin nei tu masa boralta ani thurshil Ruzana Gracinen in video callin chanchin avashila chuti lai chuan arum kong khar anron ki kara Walter raloni reng mai in nei somna ngai poimoa aron thlowang wangin lom thu ashila hriat chian le zual che kacha khop mai tin an chhai vela EV chuan keipo kalome tia changin Walter kal nu chuan Gracin an tong zong alo ngai thaveka
a fel mel khop mai bialpa thatak I char ngal deralom tin aron fiam bor zana EV chuan exar ala a an thlena bula in lian vak lo atang chuan lung chetaka trapri a hre tatlat mai a thlenna room an en chhonak chuan meiche pakhat hian tukver atangin alo en renga chunu chu Emilin kumtam takliam ta in ok hlum ta khani EV chuan amumanga hmu in aron har chuak hlola room atanga chuakin Mr. Field chuan chialo ho kha an ti tur uruk takin alo shil nunglam atang chuan tuimo hian aron ban ti a hre theia an hoilet nak chuan tu ma an lo ombok si lo chuta Mrs. Swift kha abul loka lo om rengin a phuchiang hle Mrs. Swift chuan aruma le turati in zan thim chu atan a hlo om ti a hrila Mr. Field chuan chialo pakhat hna library ti fai turati in midang chuan an kalsana library kongkhar chabi adana chu EV in alo mukhiau mai an chialo pakhatin library ati fai lai chuan rooma chuan midang an om ve tlata hriat na neya music te chu ronin play in light athim ngala chunglam an en nak chuan thilra phlak taka hmuwa a chel chul mai atuka EV chu Oliveran a chungte dang a in hmel hriat tir le a heti lai hian Mr. Phil Khan chialo pahni hnena in hnuaia zu la turin tira an lu thlak nu chuan khar khumin akal san ngal zuan da thatna hmun an thlen nu chuan light te chu aron phezok zoka mate pakhat zok chu tuimo hian aron khoi zawa lauthong taka hoikwal velin midang a hmubok si lo a thian nu in zuwa ban lai takin a kut chu atang tatlat mai tuimo hian aman bet tlat ti a hre theia chuta mel tri bai om tak hian an pahni chuan a bei zuya an mang ang cherry bak hriat zui tur om to lo ani EV rooma alet le nu chuan Walteran korfualnal tak alo hnut chia saka zana ain siam lai chuan Gracinen in bele in sava pakhatin tukver chu na takin aron su chora EV omanuam to zan lo anin hmu khom na tura wathleng chia tin midang ho chuan kutan lo beng dara EV chuan maktin apoimo em chan chu a Hrelo wani hemi hnu hian monu thiante Lucy le Victoria tenen anin hmel hriat vele a Lucy chuan devil chungkwa te chu EV chung tenen tun hmain an lo sum don ho thin to thu asoya Victoria chuan ngei om zetin New Year khopuya sheom taka iom lain Oliveran aron hroi chuak chia Ivan nei khop mai an ti vela EV chuan engtin ma chang lovin akal sana Lucy chuan Victoria chu alo khap ve bok hemi hnu hian Walter ron thlengin EV aron kai chuak nala an lam dun hnu chuan midang po an lam ve ngal Walter chuan afala ompui duin mundanga shruaya an kallai chuan amenson bula in lian vaklo om kha eng mun nge tin azota Walter chuan bungro hlui an da khom na mun ani thu soi room pakhata shruai lutin an chanchin te anin hril tona Walter chuan ni tin hun hlimom tak I hmang duem I thil hmua piang te chuan ati hlim thinang che ti pain a fopa Victoria Khan thik ti hriat takin alo en rengani mikhwal an hodar hnu chuan Walteran Victoria hnena thinrim lo tura shilin EV wang hian lungoi lo na tura omlo ati bok zana EV chuan thom hria in light an on nak chuan a thosilen chunga kutthla a han hmuwa a hlau lutuk chu khum hnuaia a biru ngal EV chu khur zoin a hma loka chuan kutin aron ban lia chuta tuimo hian hnunglama tangin aron pot chuak dor mai Walter lo ni in a tong thlamwana EV chuan hlau thong o ti hriat tak hian rooma chuan midang an om ve thu a soya Walter chuan light onin tuma anom lo hi hlau to su atia EV hlau thong lutuk chu a trap zoi Walter chuan tong thlamuan le in idu le karuma ron riak ro ati hnu chuan
EV lau thong bok nen alo rem ti ta ringot mai zana Walter chuan amal zia le koppuya tan adu zia te asoi mol mola ma se EV in engma shelovin alo mu hil man toni zinga ahar chia tin Victoria le Lucy te anron luta spa anti ni tur ani ti shilin mi Thar a mel shiat bel le chewa EV chuan monu le monei tu tur chu mu achak to zia asoi chuak Victoria chuan Lucy nen an chungchang Walteran asoi le soilo azota EV chuan engma ashil lo thuina chang Victoria chuan ngei om tak taka tongkhum zelin Waltera thuruk hi ishelovani anti chuan EV in le hoi mewin kalaka hian buaina inayem ni atia atin ti fai tu chuan akut ati pempha nge chuta Victoria chu pula taron chuakin EV thisen chuak chu afo fai saka EV chuan thinrim takin spa achua san ngal room a thlen chho main library kongkhar chu ain renga chabia dana kha hre chuakin lu an phallo na hmuna chuan a luta athim em awangin light on atum nalama dokana lekha anda te chu atitla a profile le DNA match injiana aloni tlat mai EV chuan menson chu chua san tumin ain siam hal sok soka chuti lai chuan Walter ron kalin engwanga ho tum nge ani azot EV chuan engtiklai tangkhan nge minlo en thlak to hei hi idokana ka hmuasin atiton tona Walter chuan kami khwal tur inia shiat chian che ka du wangani pepara mai ni lo ataka nge hian tin holo turin thiam takin an thlem vela EV hian Walter hi alo duruk ve to em wangin a thlem na chu adau zo lova chumi zan chuan an mudun nge ni Walter chuan ikazente in nei rualin kanin nei ve ngal don nia tin anui vara EV chuan afiam thu mai motin ole tin alo chang sam et mai zanria an kilai chuan Walter chu ding chuakin mikhwal telom na thu achak chuak nuala EV chuan in nei turte chu khonge anom alo ti deuh hu Walter chu ding lein EV nupuya anei tur thu asoi tamai Oliver le midang chuan kutan lo beng dara EV a hoi hai na sa hle anupui ni tura asom nakha afiam thu mai lo ani ti a hre thiama EV in thu tura anti chuan Walteran ngai sakdu lovin in no puara hune atia chuta Mr. Phil Khan an chiahlo pakhat shroka zain athisen chu bola an thli tamai EV chuan athil mu chu oi harti narap ema thil tam tak ngai toin satanic pol pakhat an ni te aring deu rumani Walter chuan thisen omna no chu domin Victoria le Lucy te po an pevea Walter chuan kanupui Thar turtan tia thua soimol molai chuan EV in ho adu thu ashila agat ten lo dangin Walter chuan kongkhara anor beta midang mu lain min timwal phoni ti pain a ngozum tak chu aron tilangta hemi nu hian Victoria le Lucy te chuan EV chu room thim taka an hruaya vampire thisen do thin an ni thu Victoria chuan asoi chuak amutlaya ti thai tu pokha ama vek kalonia Lucy in naktuka chuan Walter an pui inve to don Victoria nen kumzanga in nein keima nen kumza kanin nei toni atia chumi nu chuan kwang pakhat thongin EV chu an nor luta hlau thong le mangang ema atra lai chuan an kal khum ta mak mai zan khwa in kwanga chuan auma zinga Mrs. Swiftin ron hon sakin tlan chuak turin pui atuma Emeline kha EVP ni in Mrs. Swift hian achian thatak ani thua soya heiwang hian EV hi tran pui atumani vampire tha dan tur achil nu chuan EV chu akal tira hetila hian Mr. Filton an thoma lo hretlat mai EV chu menson bula inte pakhata khana tlan luta chiahlo an tha te ruang alo let phung mi ron kal thom shezuin abi ruwata EV atlan chuatir ti shia in Mrs. Swift kha an thata aruang an ron da lutani
Mr. Phil chuan EV thawm a hrelia a zon kual lai chuan tlan chuak vatin in te a chuan a kal khum ngal ramhnoya thui tak atlan chiat nu chuan kholian vak lo pakhat avapo theya in lo la eng chu vakikin tranpui angai thu soi chumi te chuan an lo lu tira a chanchin a hril nu chuan nu berin thingpui pe in a pasalin phone a mangngal EV chuan in chunga thalak an tar chu uluk takina ena Mr. Field alo lang ve tlat mai Walter tan an thok ani ti hriain pa ber chu thilin turan pe khan a hmaya tak a thea tlan chu atum lai takin nu berin alo vothu top mai EV chu men sonaron har chuakin abula Walter alo thu reng toa tlan chu atum wanga EV hoi senjia chu soin keimang hian inung ve theyasin itar theito lawanga rosum tam tak nen hlim takin kanom dun dona lom anti chuan EV in chil achak khuma chialo pakhat thi sen chu Walter an dotin EV athidang zui aron harle chuan Walter nen anin nei na hmun tur alo pan me ka ceremony chu tran ngalin EV in tiam tlate ati ahunta thil tam tak angai tua nu chuan pasalata na pom thu asoya andan angin athisen ado tangaya athisen tam tak chu dotin Walter chu achak lo pha sota EV po vampire achang ve ngalani an chialo thisen chu dot adu thu asoya an thil chitlai hnai adu wang chawani EV chuan an bati chit chu lathutin anom na chu atikang hlua mipuyan tlandar nu chuan bati chit na in Walter avita chialo chu chuain an tlan chengal Victoria thinrim chuan EV ron zuin anin sual tria Lucy in EV aron puitlat mai Victoria chuan EV athele lopa Lucy le Victoria anin bai fe nu chuan milim thilken zuma chuan Lucy in anor beta ama po in thil telin an khural dun ngal vekani Mr. Phil ron thleng vele in EV chu feizum takin anora anin nor chia lai chuan feimor zum chu atitliaka a oma vitin Mr. Phil chu athata EV chuan wer la in Walter azong ngal ma se amana ron zong mu masa a shoka re kangwa va in engkim hi itan veka ti kanisin isha thiam loem ni atikhur khura EV chuan ikianga omai chuan thi kathlang jok tina lo chang chuta Walter ku chu awer ken lai chuan atan bun saka meikang hlua chuan tlo lutin Walter chu akang hlum ta ni EV chu menson kang banga tang chuan aron chuaka harsan na tam tak ama chon nuin khovela mihla om berte chu athat theya mase abum chuak tu ber ala thitlat lo thakhat ral nu chuan Oliver Khan finfiana om thei zong ti chiat vek alo tum me ka EV le Grace te chuan a hnu an lo chui ve chara Oliver office lam chu panin phubalak nge yan tumani